ole ngai thatu te inwa in chi bai le ve kule mala hian ram hnuai pil ril tak maya chuan lalram pakhat tanjungka lalram anti hi a uma chu lalrama chuan lal sual em mai bori cha chuan rawa a rela bori cha chu lal sual le nun rong tak mai ani wang chuan aro rel na hnuai a alalram mi puite chu si ti le lungai takin an nun chu an mang thin ani bori sale a thopui hote chuan mi pui hote chunga chuan mangai na le khongai na reng nei lovin ro an rela mi pui te ne na chang chuan chia sang tak takin an la a mi pui te chuan an lung oi lo na chung chang emo an ngai dan pu ni se engma an soi ri ve ngam lawa ngoi rengin an twar thluk mai ani ama chuan tunjangka lalram chu tiangang chu ani ngai bik lawa an lal dik tak juk lal rubinan ro a rela chuan tunjangka lalram chu lalram ral muang le hlim tak mai ani thina lal rubina chu lal ngil nei le alalram mi puite mangai em mai hi ani a an har sana chungchang te chu soipuin aram mi puite an thana turber chu englai puin angai tua reng thina ni lal rubina chu alalram mi puite ta na lal thatak mai ani mai ba ka chuan pachal thatak mai le fa de tan pu a pa mangai nanga tak mai ani boka anu pui chu a mangai in an fane chun lalfanu ana sa chei po chu duat le mangai takin an kola atan chuan pani atling zo em ani lal rubina ro rel na hnuaya hlim le ral muang taka anum lai chuan lal rubinan alorin em thin asipai general bori sa chuan arukin lal rubina chu alo phiaru reng mai hi alo ni a ama chu mi fingle tongmang thiam tak mai mi ril ru ne thei em mai ani wang chuan alam changa tan mi engemaw zat mai chu alo siam fel der to pokani bori sa chuan a hausakna chu mangchangka yin minister chinga then khatele sipai thatak tak mai te po chu poisa mang chuan anjil ru chu ne sakin alam changa asiam zela lal rubina chu lal thutlenga changa paithak le ama aya rubina chu lal thutlenga chuan thutira chumi nuwa chuan anmani ho chuan tanjungka lalrama chuan ro rel an tumani ki chuan hunre tak aruka anlo imbua chai char nuwa chuan an thil ti tumang chuan an han che chuak tanta a bori zale achipai hote chu lalina chuan lutin lal chu lal thutlenga chang chuan kalson turin an shila chutiang thil lo thleng ta thut mai chuan lal rubina chu achungin a shil hai hle ni ti a mela chang po chuan a sia theya ma che lal hwa sin le alalram mi puite mangai em tu ani wang chuan lal thuthleng chu thosan atum big mi alawa ma che sipai hote chuan ti luina mangin an nukson ta a bori sa chuan sipai hote ne na chuan lal rubina le anupui chu mantura shilin tan in thim taka khungturin thu apeta a lal rubina chuan thinrim em mai hian engtin nge min phatsan thei chu engtin nge hetiang thili ka chunga iti thei a hanti a lal a phatsana wangle a thil ti chungchunga chuan bori sa chuan in thiam lo na chete ma hi anei lawa lal ne na chuan engtin nge ka phatsan thei chemu chu thil har sa ni in isha emni tuna chuan nangmani lovin ke bori sa hi tunjangka lalrama hian lal kani tu ni ti in aloni vel hama chuti lai chuan lalfanu meicheno pang tereuti mai lalfanu ana sa che chu thom bengcheng tak mai asia da wang chuan rorel na huna chuan local ve in bang phe na chang chuan aron bi dak ka lalnu chuan lo hu in ana sa chia arang thi ang berin tlan chengal ro ti in alo shil ngal wata lalfanu ana sa che chu atlan che zui ta ngala chu bori sa chuan lo mu in sipai ho ne na chuan
ana se che chu waman nge turin thu alo pe zui vele ngala an the to pachakin Lalfanu chu umzui ma che makdeu mayin Lalfanu chu an mutatlat lo maya an jenglai chuan borua ka thamral angmayin Lalfanu ana se chu an ma chuan abota dai mayani Lalfanu ana se chu man nge tura thupek an ni wang chuan ana se tel lawa lalina hanlet le chu sipai ho chuan an ngam lawa chu wang chuan ana se chu mu le nge tum chuan ram hnuaya te atlan chia ringin an wazong le ta a ma se khoilaya ma chuan mu tur alo lawa chu wang chuan ti dan tur an ngai tua ho ta a bori sa chu miswa le nun rong tak mai ani wang chuan Lalfanu ana se chu an hlau dai ani ti anena an sui ni chuan na takin alo shem mayang ti an hlawa chu wang chuan anena chuan do sui mai chu an tum ta ni ti chuan sipai ho te chuan bori sa nena chuan Lalfanu ana se chu an lai yin luya tlan lutin luya chuan atlata a abora zui ta ni in an sui ta ni bori sa chuan tak taka lo ngai in alo hlim ema tuna chuan akong dal tu tur mi tuma anom to lo anga ngai in a thoveng ema lal rubina le anupui chu le hnuai pin dan thim tak maya chuan tan ti rin ama chu lal thutlenga chuan a thuta a athurwal pui tu te chu amini zara te ruatin sipai ho te po chu sipai generala tele ashwai tu midanga te arwat boka anro rel na hnuaya chuan mipui te chu reilo te anro rel man chau te chang chuan an ri thei ngal mai ani Lalfanu ana se chu lal ina sipai tam tak ten an lai khan mun pakhata chuan an chung ko ta na mirin tak mai papakhat chuan lo mu in alo tran puya mun bi ru tak mai ram hnuaya chuan shwain chulai huna chuan alo bi ru pui ta ni ti chuan chulai huna chuan mi tu ma in an ron jong mu thei don lawani ti asya da wang chuan intereu te mai an pahnia an chena turatan chuan asa a chuda chuan Lalfanu ana se nen chuan cheng dunin Lalfanu ana se chuan anule pa te a chhanchhuak thena turle an lalram chu lalswal tak mai buri salaka changa alak le thena turatan chuan in be dan te ni dinin alo chir tir thina ni kumtam taka alo vele nuwa chuan tuna chuan Lalfanu ana se chu tleirul mel thatak mai alo ni ta a amma serian ni tin mai azir tirawang chuan tuna chuan in be dan chu athiam to a amma serpo chuan an lalrama le turle anule pa chhanchhuaktu le an lalram chu buri salaka changa le tur po chuan a theina chu a thatok to anga ya Lalfanu ana se chuan ama sarne na chuan ama chan puya wangle in bedan te azir te rawang chuan lom thu asoya ama sar chuan ole acha e har sanna engpo itokani chuan itho han he blutla ti chuan han thu chuak lela engkim achale vek donani ti in engai twa thin don nia ti in ashila Lalfanu ana se chuan ole ithu soi chu ka shereng don nia mazar ti in alo chang wata ti chuan ama sar chuan Lalfanu ana se na chuan Lalfanu inule pa te tani na changa shwai chhuaktu le kan lalram bori salaka changa le turin tunjanga lama ile a hunto ni film khur takin wachela thilengpo iti donin iti tur chungun takin ngai tua ma chazel phothinang che ti in acha non le ta a ti chuan Lalfanu ana se chu a in peifel nuwa chuan an lalram lama chuan chu napoi mo tak mai chu thok tur chuan akal ta ni ni khachu khulaya chuan me chino pang tereu te mai e pulpom chan mai hi alo langa sipai pakhat chuan lo muin anena chuan hey no pang inge ni ken kha ti in alo zota me chino pang te chuan e pulani thuli
anau ta na ahun sak ani thu alo shila sipai chuan nui huwa chung hian ke man kalo nei chu kangi inau ai chuan kamamo chu kang tia chuin lo thu sak mai chu a han tuma ma che me chino pangte chuan ni lo khungai takin min lak sak lui lo sham ru ka unau nu chu tu na arila cham tu viau du na chu wangin apple hi ane na ka hon nge angai ni tia lo soin alo pom bit ve changa sipai chu athin ur ta hle maya ti lui na mang po a lak sak nge chu atuma ma che me chino pangte chu apple chu pom chung chuan chak takin atlan cheta a chu sipai chual tak mai chuan alo chui ve ngal boka ma che chu ti lai chuan an kara chuan lalfanu ana se chu khoi changa lo kal nge ti po sha lo chuan aron inrol ta thuta chu sipai ne na chuan engtin nge nang ang sipai tharunga tak mai in me chano pang trep te mai hi tuma I thei tu pa man tuma I thei tu pa ilo mai le ivan ne em ve ti in a soita a sipai chuan tunge moi ni le engtin nge ka kongte ilo dal ve ngam zu kalsun ngal wat ru alo ti ve tun tu na chu vele chuan ana se chuan chu sipai chu be zui ngalin apai leng ta dor maya sipai chuan a hlau te em maya ana se chuan sipai ne na chuan tu na chang chuan mi pui poi soi lo le chak lo juk te chunga nun rung taka in che thin hi karem ti do don lawani in lal suale nun rung tak mai bori sa ne na chuan vakal ta la a ne na chuan tu na chuan a hun to pha thleng don chan ta ti hi vasilang che atita a sipai chuan lalfanu ana se chu tunge ni ashemia lawa ma che ache dan le athu choite wang chuan a hlau em awang chuan bori chane na athil mole sha te chu shil turin bakle ngin atlan cheta dor ani lalfanu ana se chuan me cheno pangte apple keng tu chu awa en soka kalsam le mai chu a han tuma ma che me cheno pangte chuan lo awin tunge ni khongain iping min shilro alo ti a ana se chuan asia I kani e ti in alo changa me chano pangte chuan a chemu superhero ni hi iro puin ichakhle mai superhero asia I ti in alo awa ana se chuan mi ten anron huwe mayang ti alo wang chuan me chano pang chu chung ring lo tu ra shilin anin lama ho tu turin a shil sui boka chumin nuwa chuan chak taka tlanin chu zan thim nuaya chuan akal bo le tani me chano pangte chuan lalfanu ana se chu angai san awang chuan mi te ne na achan chin chu a sei dar ta a mi te chuan asia I superhero chan chin chu an sui ta nau hloma an la sual tak mai la ka changa an mani ron chhanchhuaktu tur mi a local ta anga yin an lo lom em ani no pang hau te po chuan me chano pang te chhanchhuaktu superhero chanchin chu an lo ngai ven ve in ama lem te chu an lo chang ve boka mi te ma chuan langsar takin lo la in lan lem lo ma che a chanchin chu an lalram pum pui maya chuan ti pui bera an nei ta ni superhero aje chanchin chu an lalrama chuan adar na sata ke mawang chuan lalbori sabeng po alo thleng ve ta a amini sar pakhan ne na chuan tunge moni le tunge superhero asia chu ni reng engting nge ka sipai te lo be ngam zu anti deu tun tu na amini sar chuan kapu ama chu me chia nia anti chuan me chia ve mai in kalal ram hi chu buai te alo tum ngam ve lamu ama chu khoyange om zon mu in tum nge turani engti kong po in ama chu ka hne na in lo shuai nge turani ti in thupe khau tak mai chu achwa ta a chu ti lai chuan mi sar haru to chu lalin chunga chuan lo lut ve in an thu choi chu aron che ve mana lal ne na chuan angai dan te aron soi ve ngala
lal ne na ana se chung chang lo sui mek tu chuan sui chun zom le zelin bori sa ne na chuan a se chu chhun lama ain lan ngai reng lo thu le zana chau a che thin thu te a soi ta a ama chu ain thupla ta wang chuan tunge ni hriat a har em thu te a soi boka nimina bu khan sipai pakhatin mi hne na chia te alak saklai a che chuan alo hmu ni ina alanga chuna chuan engtin ma awati buai lawa ma che zana anin lampana homek lai chuan khula ya lo changin alo be ta chat mai ni ti in a han sui chun zom le ta zela Lalfanu ana se chung chang a sui lai chuan mi sar haru do chuan thil engemaw ngai tua chua alo nei ve ni in alanga a mela chang chuan thil engemaw tak hriat ane nge ni in alanga ni chumi zana chuan mi sar haru do chu a in lampana a homek lai chuan a hnung lama chuan mi tu emaw lo zui rutu anom tlata hriat na aneya a hri chuan lo reng boka rei lo te a chuan ana se chu mi sar haru do ma chuan ron in lanin arun be ta a ani bo chu lalburi sa thurwal pui ni anga a hria ta wang chuan lo be ve chu atum ni in alanga ni mi sar haru do po chu in be thiam tak mai alo ni ve wang chuan ana se kuta chuan lo chel sakin amita tak chuan ngun takin alo ena chuta chuan thilria chuan nei ni om tak mai in alo nui ta varvara Lalfanu ana sia ti in a ming chuan a han kauta a ana se chuan makti mel em mai chuan tunge ni engtin nge ka ming te sia the ti in alo zota mi sar haru do chuan imit nuaya chin chian om kha archi om khom lem ne nen ang chiani ti ringo tin alo changa chiang taka thilom zia chu a soi chian du mai lawa wang chuan ana se chuan a han be zui le ta a mi sar haru do chu le ya chuan a bo be tariang maya mi sar haru do chuan ana se hne na chuan ka unau pa chuan a zir tir thahle mai chi ti in a han sui le ta a athusia chuan ana se chu a chung hle maya chuda chuan mi sar haru do chuan thilom zia chu heti hian aron zoi chuak ve ta a no pangte inilaya lal ina changa itlan chuak khan ka unau pa mi si ko an lo tran pui che in mun pakhata a hruai che thi ka hria lum chuan lalina i chung chang superhero thia i chan chin an zoi lai khan nangma hi ini kalo ring hal chia reng bokani ti in a zoi ta a chupa chu ama sar unau pa ni ti a han hria chuan ana se chuan miswalani a ring lo ve ta a ti chuan a kai tho ta a mi sar haru to ne na chuan ani le engwangin nge helai hmuna hian ni lokal ti in a han zo ta mi sar haru to chuan ka unau pa mi si ko nen khan ipa lal robina le achung kwa jong te kan thok to thleng po aweng him turin thu kan lo tiam don to a amai ro chu bori zakhan hunre takmai aru gadwa manna lo siama ipa te pai thak dan tur alongai twa char to wang khan khatia thok le khata ipa te ron be tak thu ta khan kan lo injing man talawa ipa te chhanchhuaktu le champui tur po in kan che thei talawa ni khatia bori zan inule pa te amanta ka khan ke mani po min man ve ta a amai ro chu ama chu kan thlop ve ni ero chuan tani na min khung lovin anwai na thok tuwa min chhor zui don thu te a soi ta a chutiang ani ta ka chuan tan in chunga umlawa pon lama nungdama kalawla umani chuan inule pa de tang kala tangkai the jok in be sewang chawin buri sa chu thopui angin lem ka chang der ta ni ma se ka unau pa mi si ko chuan ka thil tum te a hriat ve lawa wang chuan chutia buri sa lamchang anga ka hanum ta chu a hri thiam lovin kalaka alung oi lo ta a chuwang chuan nangma kha hruain akal bo ta a umna hmun po min shil ve du talawani inule pa te tani na tanga lak chhuali buri sa helal ani na tanga pai thak le hi ka thil tum ber ani renga ma se thurwal pui tu tur tu ma ka nei lawa wangin ti thei ka nei tari lawani
chuan tuna ilo lang ta a kalum hle mai ti in asoi ta a Lalfanu ana sa se chuan kanu le pa te ta ni na changa arang the ang ber alak chua hi kadun ni anta na irin tak zitani chuan tun hi ifin fian hun tur chu ni e khongai takin min tran puyang che engtin nge lal ina buai na le thombeng cheng tak siam lawa bori sa chu ka mu theyang min han shirte mi ten kanina an shian ma a kanu le pa te ta ni na changa kalak chua patanga ni ani lo chuan bori sa chuan thu lo pe in kanu le pa te alo ti hlum ma yang ti ka hlawani ti in asuita a Mr. Haruto chuan ti dan tur thadeu mai ka sialum ti ya lo suhin Lalfanu ana se se na chuan arwa manna chu asui tanta a bori sa chu sipai hoten englai puin an veng reng thina ma che kum khata voi khat chau akia nga sipai te anum lo lai hun a uma chu ama chawa se sa uma mi puite ma a aro pui zia le thilati thei zia te a han ti lan vel thin lai chu ani a chuta chuan ama chawa se sa chuan umin akia vela po sipai te tu ma an a phal ngai lawani chumi hun chu alo thleng le chep tu a chu kan tan che thun thatak ani nge ka ring ti in asoi ta ni chutianga Mr. Haruto an asoi nuwa chuan Lalfanu ana se le Mr. Haruto chuan ruwa manna an siam don ta a chumi lu ni rei lo te a chuan chu hun chu alo thleng ta a an lal bori sa in sovel entur chuan mi puite hola chuan an local khoma tlarma chuan minister le pasal thate sipai jinga alangsar deu te chu an thu a mi puite an kal kim ta mo thia chuan sei sa puan zar chu arun in hlip ta a chuta chuan le chulai muna ho chung te thung em tur thil chu alo thleng tatlat maya sei sa chuan an lal bori sa chu chhuata chuan phuar hlomina alo le reng maya lal thu thlenga chuan Lalfanu ana se jok chu alo thu thungani an zawai mai chuan chu thil chuan a thungin angai na an shelo tlang hle maya minister hotele pasal tha hote po chuan Lalfanu ana se chu ataka an na mulawa wang chuan ama chu minister le sipai dang tam takte zana lo changa lo be thin tu chu ni ti reng an shelawa chu wang chuan stesa an lal bori sa phuar hloma alo le jeng mai po chu makti hle ma che ngai that lo na an la ne chuang lawa ennom en turan ni wang chuan chu po chu ennom chinga thil pakhat ve mai ani chu an lo la ring ani amai ro chu mi pui lam chinga tang chuan mi pano pang pakhat chu lo ding chuakin khi superhero a che ni khi ti in aron soita a chuta chuan mi pui ho te chu an phun tamur maya minister ho te le pasal tha ho te po chu tuna chuan an ngai a thalo ve tan tu ni chutia mi pui ho te an lo phun mar la chuan se za chuan Mr. Haruto chu arun kal chuak ve ta a nula le tlangwal hilai hmuna lo pungkhom chung te u voina chang hi chuan he kan lal swal tak mai bori sa hun hi atop to don ani ti in zawai ma hiang kapuang e chuan in Lalfanu bo hun re tak mai achin po kan sia tu lo Lalfanu ana sia I tuna kan hne na alo le tabukani ama chu he hi ni e ti soin Lalfanu ana se chu a han kok ta a chu vele chuan mi pui ho te chu lo min an lau awa kan Lalfanu lo le ta e tuna chang chuan lal thutli nga thutur dik tak kan Lalfanu hiang kan lalrama rorel to ro se ti in hlim takin an lo se rual chupa chu an han sha chuan minister rual te le sipai ho te chu makti le hlau thungin an hoi phok na sa hle hloma chu ti lai chuan minister singa pakhat chu aron ding chuak ve ta a kan mit mu lai nge ya kan lal in phuar hlom le in man hi ngoi renga lo en lia mai tur chewin min lo ringem ni ateu lo mai veng tu te u tu na ta ni na zukal ula lal robina le anubui kha ron shwai nga lang che u kan lal bori sa hi in chwa zale na ni lo chuan lal le lal nu chu kan ti hlum ve ngal do na ni
ti in aron vauta a. Lalfanu ana se chuan tu nang din huna tu pu min la vau ngam ve lamo hantum chin ta che u ma che kong khar jong jong hi pon lama kan kal vek si a engtin nge veng tu te chu an kal chwa the ta kang chuan tu na hian lan le lan nu chu tani na changa chwa zalen an ni mek to booking ka ring chu wang chuan an chunga eng ma thi thei in nei to lawani ti in an hne na chuan a soi ve ta a ana sia in chutia a han soi ta ka chuan minister chuan soi tu reng a she ve ta lawani ki chuan ana se chuan sipai ho hne na chuan an ra thuam te chu leya chuan da thlawek turin a han shila sipai ho chuan an long hial ngam to lawa an silai tele an ra thuam dang te chu leya chuan an da thlata a chu vele chuan Lalfanu ana sia in a kawang chuan mi panau pang le me chenau pang pakhat chu an bula chuan lokalin silai te chu an run la khom ngal wata bori sa chuan Lalfanu ana se hne na chuan nang hi bum tu ini hi diklau taka kalal thu thleng hi min chu sak itumani ati a Lalfanu ana se chuan engtin mo ke hi bum tu kani mo ani le aru ka kapa ilo phiaruk dan jong le alal thu thleng ilak sak dan jong dikha engang dan nge ni veta nang hi mirin om lo le bum tu dik tak chu ini jo kani alo ti veta sak saka bori sa chuan sipai ho ten tuya itla hlung nia an sui kalauring mai kha ka thi swalian ber chu lo ni hi nang mangi ka mu ma lo chi kha chuan lo zon tir char che la thatu hi nia ati ta vonga ana se chuan lo nui var chung chuan ni e min man ve the lo hi ita na poita ni hi tu na chuan ithil ti theina jong te chu atop ta tia chuin ama sipai ho hne na chuan buri sa chu mantu le athurwal pui minister ho te le sipai ho jong te po chu mana tani na khung vek turin thu apetani ki chuan chumi nuwa chuan Lalfanu ana se le anu le pa te chu lim takin anin mu thei ta a mi sar haru to le aunau pa mi chi ko te po chu kumtam tak nuwa chuan lim takin anin hu ve le ta boka kumtam tak nuwa an lal chung kwa te an mo le ta ka wang le miswal tak mai buri sa tani na khung bo ani ta ka wang chuan mi pui ho te po chu kumtam tak nuwa lim takin an lo vele theita ni tuna chuan lal rubina chu tani na tangin lo chuak to ma che akumte alo upan ve deu to wang chuan tunjanga lalrama chuan Lalfanu ana se chu an ro rel tu thar alo ni ta a lal thu thlenga chuan thu in alal ram mi puite tan chuan ro rel tu dikli rin tak mangai nanga em mai ani a alal ram mi puite thatna tur chu athil ngai to ber ni in chumi tan chuan midang ngai dan te po alatel ve fo thina aro rel na noya chuan anlal ram chu alo hausa in mi puite po chu hlim takle thlamwang takin an omani ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka suile tu na chuan pathian thu ilo ngai thlang u sam number somthum pasari na chang sari na changa chang kwana thu hi kan chiarange lalpa chuan chola ama chu ngak fan ro aum da na wan ne na dong tu wangin intirungai du chu ngai tua na swalte puilin tu wang chuan thin ur hi bansan la thin rim hi simro intirungai du chu thil ti swala atlotlak mai thina ni thil thalo ti tu te chu ti boralin anom don si a lalpa ngak tu te ro chuan ram hi an luang kan chunga thileng po lo thleng che lalpa arin na ngali lalpa nga hi kan ti tur thaber ani a ma che mishing kan ni angin harsa kan ti in kan thelo fo thina ke mani in a chen fel dan tu te ngai to in kan ril ru a ha a kan mang ang em thina ni ma che pathian thu in ama be se ya ama ngak fan tu te chu ati thlon ngai don lawani ti min shila he hi kan rina har sama che lalpa a in nga kan zir zel hi apoi mo hle ni